Aw ka pu sa chibai. Chibai le chibai. Um hei inkawmna hun tha deuh mai kan han nei leh thei a. Zanin lampang pawh a viewer ten an hlimpui leh viau tura ngai ila engpawh ni sela zawhna hmasa bera kan zawh duh che chu helai hi a ngaihnawm viau dawnin ka hria a. Chak ai kaw zen chhan chhuahna ropui tin thupuiah kan han dah. Helai hi min han sawifiah sak leh dawn a mi? Nia, hei hi a kan la a kum te hi kan lo chhinchhiah thlip thlep lo a. Umm. Umm. Ka ai u te pahnih hi umm kan inkawm a, mei te hi kan zuru thin a. Anni hi chu ih nula rim rual an ni chho tan tawh a. An sazu te pawh kha a hmul deuh thap tawhin ka ring a. Kei hi tlemin ka nau deuh a, an chhang rual ka nia. Kan khaw hnuaiah hian ram ro lui kan ti a. Tichuan Maubuang nen kan inrin a. Lui hi ṭhiak lui kan ti a, ram ro lui hi Chakai khawr a ngan ti a, kan khawr a kan chhuk thla zel a. Tichuan ṭhiak lui a zuk pawhnaah hian li lian vak lo, naupan deuh lai chuan han inchiahna tham fur lai te hi chuan a nia, mahse thal a nia kan Chakai khawr hi. Chu pawh chuan Thal tui tlem lai pawhin khup thleng vel hian tui a tling a. Tichuan, lung kher lianpui mai fit khat vela chhah tur hi leilung pian tur ata Pathian siam a nih hmel a. Tichuan, chu lung chu kher zau pui mai hi a nia. A hnuaiah hian a kawrawng a ni. Kut kut phah hetia para zen luh theih ang vel hian a kua a, chu chu tui in a han chim phak hle a, a chungah khan khap vel lai nala chim ang a. Chu thliak lui kan han thleng thla chu Chutih lai chuan Pianmawia hian chakpai kha zuk hmu a, chu lung keih kak karah chuan a rawn dak tut mai a chakai lian ang reng fu hi. Chu chu ani khan hmanhmawh deuh mai khan tlan pah khan a zuk zen thawih maw le. A chakai man si lo khan, man hman si lo khan a kut kha engtin nge ni chhungah khan a zuk tih tan teh reng ni. An phawi dawn a phawi thei ta reng reng lo mai. A kiu thleng dawn hian a nia zen luh kha. Chuan A bungbu kat mai a, thut ngaihna a awm bawk lo a, khatia bungbu a zuk zen ang ang a awm kha ngai a, a kar tawn tlat sia. Lungpher a hnuai kha lungpher bawk a nia. A mang ang khawp mai a, kan thianpa pakhat hi Ramchhana a nia, pu in kan lam tawh mai nge, chutih lai chuan chu Tleirawl chho tan kan nih chu ke naupang ber pawh ka inti tleirawl nula hi chu ka la rim chiah lo deuh a. Tichuan chhana sa ta lung hi han chawi teh u hei a che a nia a ti a. A che lo lutuk kha nuih kha ti ta zawk a ni. A ni kut vei lama han chawi chiat chiat ni lo reng reng. Pa pali panga pawn chiang thirin kar tai la kan kar che lo ang. Chutiang khawpa lung nghet lian chu nia. Tikhan i kut kha i zuk parh i zuk hum em mi i ti che hman em mi ka tia ka hre tawh bik lo a tia. A sen tlat tlat mai an pawt thin a, a pawt tha ngam tawh bawk si lo a, na ti bawk si. A bungbu va mai keini a chhak lamah kan awm a, Lui mawng lam hawi khan a bung bu va mai a, a kekawr te hnung kha a lo awm tawh reng reng lo kha lo nia. A chul ve hle ni maw? Aw, ka tih lai phei chuanin tang kekawr hi kan ti mai thin a, tang kekawr te kan ti mai thin a. Paizama i a var ni chiah lo, var hlang chiah lo, chhawh chhi buh, chhawh chhi rawngin a pawlh lek lek. Hmanlai chuan tang khan khatiang kha form ah an nei thin a, tunlai hian an la nei nge nei lo ka hre lo a. Khatiang kekawr kha, kekawr te kha tam riau a, keini pawn chutiang tho chu kan ha a, ani khan a kekawr te a mawng zung thluina pawh kha a chat tawh nge ni? A hma a hma lam chauh kha a lo hreng tawh nge ni? A a bung bu va mai se keinin a thian pa mang ang teh reng reng keini a nuih lamah kan lo tang til kha uai khaih khaih mai a. Thana sa ta han chawi teh u ti thin a, e chawi chet chi kha ni si lo. U Ramchhana chuan Pu Ramchhana chuan a sa ta mi rawn hrilh ru a, tih dan ka hria kan veh chhan than anga a tilah khuan tui ka kut khing hnih hian ka tui hian kan theh thut anga a vawt si a tui kha hei thla sik hi a ni tawh maw? E January thla vel a niang a phu nasa tuk anga pawt hawi hrim hrim anga tia kan ngam lo deuh a ani hi. Min hau ange, a thinrim ange ka ti a, thinrim lo ang a ti a. A ve thla than than a le. A, a til kha kan buaipui rei ania keini pahnih kha chuan. Anin a kut a buaipui. Chuan le a veh tham tham a le a kut khing hnih khan duham tawkin tui khan an theh thut mai a tilah khan a phu nasa duh khan a pawt phawi zawk ti kha a ni mai lo a thinrim a thinrim dawn leh kan chhan chhuak kha a ni bawk sia. Vawiin ni thleng hian kan sawi hi chuan eng emaw mitthi lumen leh thlan nghah ni pawn eng emaw bathlar engemaw lai kan han inhmuh khawm pawh hian kan la sawi kan la sawi lo. Chumi tuma a tila tui vawta in han chhiah theh chuanin engtin nge tawngkam a rawn neih hmasak ber a? Hriat a va chak awm ve thung a kha. Ka hnek dawn che u, ka hnek dawn che u. Keinin kan chhan chhuak vel ang nge mi hnek i tum kan A hnek zawng min hnek ta em. A van tha em, a van hlimawm em aw. Eng pawh ni sela, khalaiah khan i sawi bel tur a la awm em? A awm pawh ka hre tawh lem lo. Umm, a nih chuanin thupui dangah kan han pakai leh tur a ngai ila. Pawh ni sela thupui pahnihna hi a ngaihnawm dawn viauin ka hria, viewer te request te pawh niin kan hria a, comment lamah khanin. Hei i nupui neih zanah khanin a rei tawh hle mai i nupui neih te chu fiamthu kha la sang khawp mai a, fiamthu ni leh ni lo phei chu ka zuk hre hauh lo deuh. Khalaiah khan i nupui neih zan khan hmeichhe dangin in nu kha lawi khalh an tum tlat mai a, khanglai vela kha a tir deuh hlek atangin chipchiar deuh zawkin min han hrilh dawn a mi? A, nia min zawh takah chuan kan han sawi anga chipchiar deuh a sawi teh vak pawh a tulin ka hre lo. Hei hi thil tak tak a nia. Aw. I nuthlawi pakhat hian. A lawi that zan hian kan nu hi rawn lawi khalh a tum tlat mai a. Chu chu fiamthu hi a ti tak a. Amah hi chuan a ti tak a maw? Aw. Min an lo fiam a, amah khan mi kha a ngaizawng hrim hrim a. Umm. Amah hi mi a phak chiah lo deuh a nih ka ring a. Aw. Aw, mi a phak chiah lo deuh a maw? Umm. Mi upa lam tawh leh nghal maw le. A va thir em aw. Aw, ka lemah te hian thim thamah hian ka lemah te hian an lo chang a, a sum hmunah te hian thenkhat chuan an lo man eng emaw vel thin a ni awm e. Amah hi a thi daih tawh a. A chil ve hle che ni dawn chu a. Aw, a chil em awle. Khan min an an tia he khai lawi lawi khalh langin ei a nu leh pa pawn an hnawt chhuak miah lo ang che chu chi kha ti ti zawng khan an lo fuih eng emaw vel a min fiam thu khan an in thu tak a la sia. Mahse a kal zawng a rawn kal thleng ta em lo ni. Limawm em aw a van ngaihnawm em engpawh ni sela khalai kha chu a a nawm lohna chin te pawh kha awm anga kan duh tawk mai anga ti chinah khanin thupui dangah kan han pakai anga hei pawh a hlim hle viau dawnin aw amah amah hi kan sawi thui chuanin a kan kan inlip se lutuk ang tih kha a hlauhawm a. Fa ni se khalaiah khanin hei i tlangval tleirawl chhuah vel hianin i zin vei vak nasa ni ten kan lo ral hriat chiah. Chu angah chuanin thlen in nei fuh lo tum te pawh kha i nei thin ni te khan kan hria. I mikhualna hmun vela i thlenna hmun fuh lo ang chi lai vela kha min han sawisak leh dawn a mi? Nia, keimah hi chuan thlen in i tih fuh loh hi ka nei lem lo a. Khaw pakhatah hian erawh chuan i ka ti fuh lo pawh a ni lo. An chhang chhe deuh a. Mipa naupang rual hian tama khua pawi ka sawi lo mai ang a. An la dam a mi an zah takin. Aw. Bekang hi ka duh khawp mai a tlangval lai hian. Bekang um tui deuh mai hi an nei a. Chuan thianpa nen kan thleng a. Ka thianpa pawh hi kan nu u Pu Pianmawia hi a nia. Chutih lai chuan tlangval kan la nia. Chuan kawngkhar ka la ni. Tichuan Bekang kan han hmeh kha an naupang pakhat khan e kan mikhual pa chuan Bekang a duh hmarh hmarh ngei mai a. E e e a la leh ta ti. Kut zung thung hian kan sawng deuh tla kher thin bawk mawle. A naupang mai mai mah ni se a zahthlak duang reng khawp mai a. Chuan an hming ka sawi lo anga i thleng fuh lo a intih ka ring a, amah pawh hei la dam a. Mahse khawnge awm hi ka hre tawh lo a. Kan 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 tupa hian mikhual an thleng a. Amah hi Malsawma a nia. An thlen hi maw? Hello. Aw. Aw. Sawm chaw he hi kan ti mai thin a. An lo hria nih an lo hria nih pawn an haw lo turah ngai ila chawngkhum dan tlang huat loh kan tiang a. Chaw kan veng hian a hming hi kan sak sak a nia, sawm chaw he kan ti mai thin a. Chuan eh an thleng a khawmpuiah khawmpuiin an chu ka tupa Lalnunsanga a nia kha eh sakhi kap mak ka tih kha maw? Kha kha mipa naupang a la nih lai nia. Chaw ei lai khan chuan ei an thu teih teih kha a rawn kal kual zat zat a, Ka pa, hei hi mi Malsawm chu he chu. A pa khan rum tawkin a en a, Lalnunsang, va mu rawh, i mut a chhuak a ni. Chu ei dawn lai la, va mu reng mut a chhuak. Chuan he ang lo mikhual chaw eipui mikhualna ah hian ih tun hnu pawh hian a tun hnu te hi chuan ar ar te hi intalh hi vang tawh em a ka kan nu te unau hi 12 12 an nia maw mikhual mikhual chuan eipui an chhan kha hi kum zawn apiang hian an mikhual pa ah Lalrindika leh Malsawmkima hian hei Sawmkima phei chu a boral tawh nghe nghe a. 11 hi Pathian zar an la dam a. Mipa pariat hmeichhia pali an nia. Chuan Malsawmkima leh Lalrindika hi panglam an nia. A lu kha an lo hauh thin a ni ar an tarh hian. An mikhual pa kha ar an talh an ti. Ama pual deuh an talh a ni. Umm. An hmelhriat an chipui a nia maw? Chu chu chawi lai khanin Lalrindika kha lo kal kual pap pap a, an kil put a, chu 12 lai khan nia mikhual pa nen 13 an nih chu. Mikhual pa in a lu lek lai lai khan Momo! Momo! A lu chu kan mikhual pa in a la daih ta. An pu hming dai lo van. Larin zik ngam mu rawh. An mikhual pa khan ti fuh lo en ti mai thei ni. Chuvang chuan mikhual na hian arsa hmeh ar an talh pawn a lu hi chu lak loh hi a lo tha fo dawn a lo ni awm sin. Naupang tamna ah chuan sua chi miah lo. Ka ka bekang han ei pawh kha a hnu kha chuan ka duh ang pawh ang ka ei tha ngam tawh e e e sawk leh dawn a duh hman hman Pawh ni sela khalaiah khanin sawi belh tur a la awm em? A awm pawh ka hre lem tawh lo a. A nih chuanin thupui dangah kan han pakai eng a, mi pawh hi a ngaihnawm viau dawnin kan hria a. 84 inthlan campaign laiin handle-in keite hlap ka thum an phal lo tih thupuiah kan han dah a, helai hi min han sawifiah sak leh dawn a mi? Nia, hei hi inthlan campaign-in Samnu Khaia te chutih lai chuan helai kan bial hi tunah chuan sub three tih a nia, chutih lai chuan. Sateek Constituency tih kha nia maw? Aw. Umm Pu Rokhawma hi kan campaign pui a, Sialsukah te, Samlukhaiah te, ih Lungseiah te khami kan hawng kha tlai ni tla suar suar tawhah hian Maubuang khaw hnuai keimahni ram ni siah hian zawng ek kuari hi Kuari a awm tan tawh a, chutih lai chuan Changte kawng pawh hi metal a la ni lo a. Kua kuari ah khan an hmang a, lung hian la nual tawh a. Chu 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 laiah chuan keite sumli vel tur hi hei keite ah pawh Umm enge ni awm bawr lian tlai lam fek rat a a awm hi. Umm. Hetiang hi ania. Umm enge ni sap ho hi chuan chita an ti bik a mawni. E chutiang ang chi chu nia. Aw. Sumli chu tling ang kan ti vek a. Ih Unema zip ah hian tawt thei ang berin kan inhnawh a, a seat ah hian pali kan thu a. A sir berah ka thu a, umm. Handle ka bulah hian a awm a, khang tih lai zip te chu chahbi han her a nun theih loh chuan handle khan thir kawi khan kan herh kha ni mai a. Khatiang kha pai reng a nia, tiang thir piat dawn kha. Chu chu umm keite kha kal zat zat mai a, horn an pek pawh khan a driver hi para a nia, horn an pek pawh khan a kal chak duh chuang miah lo. Kan inhnaih khawp mai a, lam pachang hlam thum hlam li vel A niang. Aw. A a kal ngalh ngalh mai a, a rawn hawi let a vawi khat kha. Hawn an pek a kan ke teng chung pawh khan a kal chak duh chuang lo reng reng a. A ngeng ve hle a ni maw? Aw, a ngeng lutuk kawng laiah khan kawng sirah pawh an lo sut ngei ngei tur khan kei ta pek khan su rawh su rawh ka ti he khai sut chi lovang an tia kan awrh nawlh mai ang an tia a tuar ngam lovang a inti ngeng mai mai nih saw ka tia a sawtiang saw an luh lul ania mihring hi seh fo ania an tia chu chu khawn an pek pawh khan kawng min kian duh si lo kha kan ding ta ka thin khan a tur la. Zuan thlak pah khan handle kha ka la kan hlap ange ka tia mahse aia u ho khan e i reng reng suh i awrh nawlh mai ang an tia hlap kha tawrh ngam mai tak tak ka ring a maw chu phei chuan ah hlam hnih zen zawn bak a ni lovang kan inkar kha tawh in a motor nen khatia kan ding kha maw kawng Kawng thlang ah hian lung tih lum an hlauh i lung cubic ah la chai la cubic 20 dawn daih tur ang vel i a lum tlang lo. Chumi chungah chuan an lawn kai a an an la ui thut a. Chu chu kawng atang pawh khan hetia ke in kal taina kawng atang pawh khan khawih phak mai hi nia maw? Mi kha a en vang, mi kha en kal mai a. Mahse tlan rawh tlan rawh ka tia an tinung leh a an tlan phei takah chuan a tuar ngam ta bik lo a, tin mihring kha kan tam em mai a. Chu seat ah pawh pali kan inbeng a, hnungah khan sawm chuang teh meuh nen chu mawle inbeng kha le. Kha kha hlap kha chu phal se han tih luih chhin kha ka chak khawp mai a, an phal ta lo a, a kum upa zawk te thu awih lo a han tih kha thla lem in ka hre lo a ka ti ta lo a, vawiin ni thleng hian ka inchhir. Umm. A ngeng tha hle mai a. Ngeng tak a ni. Ve bawk a nih chu. Sumli vel a nih chuanin a hlauhawm tham chu ni hrim hrim bawk a nih chu mah pawh chu. Aw chutiang chu mahni ah hei kan unau Paramawia hian a sawi ah kan englo Dakah hian pawisa kan va la a, eh PM Kisan kan va la a, thingpui rawn inkawi rawh ka ti a, a sawi a, eh an nufa nen an nufa bik a nih chu. An aiawt chiah pawn chutiang chi chu an tawng a. Min pan ngam an ti alawm. Mahse rawl nen kan tan takah khan mi rawn zuan ta lo a ni mai a. Min kalsan amaw kan tia hnim karah khan lui kualah khan kan hmaah min lo kal khalh leh lui faiah khan A lo thu leh an ti. Chu pawh chuan min zuan a tum a, a bawk hniam a, mi chu zuan ta em lo a kan rawl nen kan tang a, hlau hlek suh ka ti a tih a nufa bik chu maw? Hlau hlek suh, min rawn zuan a nih chuan sah miah miah tur a ni mai ka ti a, rawl nen te khan kan han tang a. Min mahni ni lang min zuan khawp ang a ti mai a. A huaisen hle mai a chu pawh chu a. Sakei lam rawng kai ho hi chu an lo ngeng an lo huaisen an tih hi chu a lo dik dawn a nih hi a ka ti ta. Ngeng e. Atang khanin. Ngeng tak an ni sakei lam chi hi chu. Hmm. A ngaihnawm hle mai engpawh ni sela a thupui dangah kan han pakai leh ang a, hei pawh hi a ngaihnawm leh viau dawn mai a, nghal chang hliam beih thu tiin thupuiah kan han dah. Helaia hi min han sawi fiah sak leh dawn a mi? Nia, hei hi Sangzakua 70 leh pak 70 leh pa sarih ruk kum a nih chu. Ka kum 15 kum a nih chu. Kan lo lu sang deuhah hian Rawthing hmun tai tam a hung pui pui ni lo. Rawthing tai tam chhang va nem te nen inpawlh hi a awm a, chu laiah chuan tlangval Thangchhuana hian sanghal saza thang a kam a, a saza thang kamah khan nghal chang a lo awk a. A ke hma hi a ke hma ding lam hi ah hian a awk a tlat mai na. Chu chu a hling nghet si a engchen nge a lo khaw tan tawh ang ni. Khatia tal tal ta chu a ke a ke kha a ti bung ta a tal bung ta. Mahse kalsawn chuang lo chuan a hmaa a kawm khuarna a tal bun hma nih ka ring a, kawm hi a khuar a, chu kawm a khuar chu ih A zuk phawk ta ui nen khan thang hi a en a thang kha en kha hrim hrim a tir chuan ka en nitin deuh thaw ka en a ti. Kar khat te en lovin ka awm thin a a ti a, a awk ta mai si lo kha a beidawng deuh kha en khat a. Tichuan a bul vela rawthing an peh phak ang chi kha chu a peh chhum loh hi a nei lo a ti. Chu chu kan lo lu vau kil lamah hian ui nen khan an rawn in um thla ta rum rum mai a, rawn hawk thla ruah ruah mai a. Mihring rawl kha ka hre bawk a, keini ka nu nen lamah kan kal a. January thla tawp lam a ni ang a. Hemi kan beih hi. Purin Tluanga leh. Tlangval Thangchhuana leh Tlangval Zaithangliana leh Pu Rualchheua leh Pu Rosiaman an rawn kha a lo pun kha a lo nia. Kha kha rawt fei hei insakna rawt hetiang hi chher zum a hmawr pawh kak lo in pakhatin a keng a, pakhatin Pu Rualchheua hian sai fei fei ki bar sai fei kan tia muzuk fei zawk a maw ni chutiang chu a keng a chutiang rawn ri thla rum rum chu an ni kha chuan ui leh sanghal kha chuan min tlan pel thla a an ni kha an rawn lang thla ve ta kan lo mawng ah hian vah loh tin thum hmun vel mau hmun hi a awm a. Chulai velah chuan ui khan a bo a, an ri an ri a. Anni khang ka sawi ho kha kan thlawh laiin rawn chhuak thla hlawl mai a. Pu Rosiama leh Pu Rintluanga hian e, e, lo khaw rawh sanghal um ang. An ti ka nu khan a i a hlauhawm an lawm i sanghal hliam te chu thang awk chhuak a ni an ti a. Hlauhawm lo. Hei mau fei rawthing te kan zum a. Lo kar rawh lo kar rawh a hlauhawm loh. Hawk a tih te chuan mauah kan uai kai nawlh mai dawn lo an ti mai a. Kan ka zuk lut ve ta kan um ta Changte hi vawi nga kan ram lehlam hi Lungsei ram lam a nia. Changte hi vawi nga kan um kai a, vawi nga kan um kai na ah kan kan ti hlum ta. A hmun a zirin ngalchang hliam hi a lo hlauhawm loh tawp a nih hi kan ti mai keini chuan. Mau hmunah chuan kan hlau reng reng lo. Kan inthiar fihlim hman zel. Tin kha kan ngal chang beih kha ngawi rengin a rawn lim phut lo reng reng. Mi rawn beih dawn khan hawk a tia hawk a tih chuan mau ah kan uai nawlh mai maw? A rawn hawk a tih kha chuan a rawn tlang phei pawrh zel. Thawm nei lovin ngawi rengin a rawn min rawn bei lo reng reng. A dan te pawh dang a ni maithei. Mi ngal chang beih Chang hliam beih ang hi a ni lo a ni maithei. Chu chu kan thah chang hnuah chuan chu thang awk khatia chaw ei lo eng then nge lo awm tawh a cher khawp mai a, chuti chung chuan sum ruk a la tling a maw? A thih chian hmain Pu Rualchheva'n a chhun bet a, a uai bet a ni ber mai a fei chuan. Kawrte chep a a ni, sanghalin a hmu si lo a ni, mau zik bul, rawthing zik bulah chuang kha khanah a lo chhun kha a taksa rihna nen a uai bet kha kan tlan kan pan thla kan tlan thla. Lo tlan deuh min rawn pui rawh u tih a ngek ruai ruai a. A thih hmain a chungah kan han lam alawm. Ani Pu Rualchheva'n in va han a tak min dawmpui ta che u a ti dawm ka a dawm chu kan dawmpui tho a. A hlauhna rilru kha kan nei lo hrim hrim ringawt mai ni. Chuan chumi tum chuan a lo Sangtea chhuak thla tiu a awm kha Pu Rintluangan a zuk khawh a zuk khawh pha chiah si lo. A feiin a fei inbin khan a zuk khang den. A ni lui an in lui faiah a um an ni an tlan chhe chho. Lui kamah hian lui kam kovah hian Umm, theibal uai nawlhna tur hi a awm a. Tah chuan an uai nawlh a. Pu Rintluanga hlau lutukin, E, siamah min ei dawn lo le. Ani Pu Rintluanga hi min boral san tawh a lunglen thlak khawp mai a. Pu Rintluanga kan sawi lai hian. Tikhan sanghal chu ngal chang hliam kan beih chu khati kha ni mai a. Pu Rintluanga kan sawi lai hian thil dang kan pakai lawk teh ang. Ani hi Kohhran upa a ni a, Kohhran upa a nia boral tawh a. Pathian thusawi te hi thil hi uar thiam khawp mai a. Goliatha leh Davida inbei an sawi te kha maw? Goliatha kha a lian si a, a ban te hi han en reng reng ila ar tui tit lek lek hian a pawng telh tulh mai a, a thlan te hi ar tui tit tit hian a far hlup hlup mai ni an ti. Sen tul mai ni a tia. Pathian thusawi te hi a uar thiam khawp a. A zel din nasa. Goliath kan hmu ni awm te. Aw. Rom sipai te pawh hi sawi hlauhawm thiam riau asin. Anni nupa hi Pu Rintluanga hi pazai dam thinrim thinrim ngai lo tuk hi a nia. Mobile phone hei thingtlang kan han nei nak nak kha an nu hi bazar khar chhawng nu a nia, kan nu nutei a nia. A Khatih laia keini phone neih te kha chu keypad Nokia a mawng zum pit pet maw? Aw. Khatiang kha nei a, min an rawn phone a, phone an ri a. A, Rintluang, hello ka ti dawn nge, hello an rawn ti dawn. Ani hi nui duh miah lo tawng fuk fuk chi hi nia. A fanu Lalthlamuanpui bulah, Lalthlamuanpui, i nu kha ang ngalah khan han khawng deuh teuh. Danger. Hello ka ti dawn ngen mahni an rawn ti dawn te hi tia. Ah kan ball nasa thei khawp a kan kawm chhakah hian a vah pa awm bawk a kei a mark pa ka nia. Kan in bul kan in piah kan kohhran biak in chhak kan in vela thil a rawn kal tur hi a rawn tawng lung lung kan hriat hian kan kawm chhakah a vahpa Pu Ruatkima hi a awm a, Pu Ruatkima'n an miss call a, kan number kha la nei si lo, ka number a nei bawk si lo a. Aw. Helai ka kal hian ka phone hi ri duh riau mai. Nuih hi ti za khawp a. Kan kan nutang khan hi bawng bawng khan rawn kai duah duah maw? Bawng khan hei tha lai tui dawh eh tui point hi khawlai ah hian kan hawn tir a, a tui dawh kha bawng khan a in a in dawn kha a kai tu te kha pawh khi lam Burma lam mi an nia. Bawng han tih tum khan a kaitu te lo kal kha mikhual an ti. A bawng kaitu te khan an en ha mai a. Vawikhat pawh a bazar kal umm Kulikawn atang khan an chuang kha a lo mu thlu mai ni awm a ni. An lawn kha mu thlu nghal deuh mai niang. Thak chhinga chhuk tur kha chhuk a lo mu thlu sia. Sawtah Bawngkawnah Bawngkawn chhuk turin awm em tih khan a harh ta sia. Kawngtuan khan a mu thlu phei a. A lo muhil a, Bawngkawn chhuk turin awm em? Conductor in an ti kha. A! Ka awm thakchhing ah ka chhuk dawn. A intuah tawh. A inhlat lutuk tawh. Bus conductor ho in, A ka pi, hian kan phur zel ang cheng a sawtah kan va intan anga kan kan let leh dawn kan let leh dawn nia. Chuan man pawh kan chawi kan kan chhing lo. Kan kan khua hian nuihzat thlak tak tak hi kan ngah khawp a. Umm. Pile te hian bawngpui hi a sawl thin a maw? Aw. A hnute hi a kheng thin a, a hnute hi a leng baw thin a, amah pawh kheng thin a. Aw. Tuk tin hi A fanu hi Lalnunthang i nia. Lalnunthang, ka ngal ru chiak leh tawh hi ti tuk ti. Ngal ru chiak a. Amah hi kum upa lam tawh hi nia taima deuh mai hi nia maw? Aw. Tuk tin mai hianin a ngal ru hi tiak reng. Bawngpui sual hi chu an ngeiawm bawk a ni tiraw? A hnute sawm chuan an kheng bawk a ni. Vawi khat chu kan fu her thenawm ten kan khawl an rawn hmang ve a, an chhuan lawk an ti chhia an ka thu an awih lo a, an ur na lutuk a, an pa fan zingah keini kan lo va kal leh kha. An an pa fa khan an lo an lo thleng a, khawl hi ih kan nuphal pa te khawl hi ah hian keini pawn kan zu her ve mai thin a. Chu chu ah mahni khawl ang mai hian kan neih ve a. Tichuan An rawn haw lo mawle, an hming ka sawi lo mai ang. Aw. Min lo kian teh u an ti a. Nia, ka a tiak ka nuphal pa hian kan kian a nikhat kan kan an her ni kha kan kian a. Chawhnu lam erawh chuan kan her lawk ve leh dung a naktuk a chhuan khang tur kan ti. Ṭin ruk vel hi kan her lawk ṭhin a. Ṭin ruk an her lawk kha an chhuang ut vek a. Tlaiah inhawn dawnah mei hin pawt dai dawn nia, thal tawh si a, hei khiang in tuah leh nghal a, a la na nia, a ur a na nia ka ti a, ka hrilh mawlh mawlh mawle. An an lo ti lo va. Dum deuh mai hian a lo so pawng thur mai a, a lo chi thlum vek a, dum huam mai belmawng ang mai hian. An nu lo thleng a, an kur tai chhia an hmu chu an pan bawng a fu a barh a, an in bawng a khalh a, a thinrim a ang ngar ngar mai a. Bawng kha lo va nawk hnai lutuk a, ka nu phalpa bawng thawnin mi khen kha hrat hrim hrim a. A ke va pal deuh hi chuan Hmawlh pawh hian va hawlh zeuh ila a rawn kheng hrim hrim a. Umm. Ani a thinrim ang khan bawng kha lo va kal hnaih lutuk, bawng ka kal hnaih tih pawh hre nang. Umm. A khup a an kheng mai. Khawl a zul a, a tlu rap rap mai. Keini an nu phal pa nen A pasal nen an fapa kan nui zet si. Oi an na lutuk a chiah a mittui kha tla zuai. Ka insum thei lo kha thlam phenah tlan phei pah khan ka nui a, hei mi hi a ngam tlak sia. Chawr chawr mai a che. Va tuai rawh a nat te. Min va tuai deuh, min va kai tho deuh ka tho thei. An na dawn mai a. An na duh alawm. Bawng mi chen chu a khup ah tak khan a rawn thleng bawk si a. A thinrim ang kal nghar nghar khan a ngal kha va pal a nih ka ring. A bawng khalh lam kha ngaihtuah hek lo. An pa a an khum ringawt kha. A va hlimawm em aw a, engpawh ni sela zanin atan chuanin maw ka phusa? Umm. Khati chin kha han ni leh phawt.